clear tu le ngai tha tu te in za vai in ti bai vek ule lungril chanela kalo lom le acheu tu te po hian midang ne na thiana kan in siam dan ka in chal dan seitur kan nei theu ome ma se tu na kan thlir tu te pahnih anga thiana in siam hi chu kan dom ve in ari nom lo ole tu na kan huang hian John chu pak pakhata athua chu ti lai chuan Mary chu localin anunga lekha athuin ziak alo da zawa John chuan alawata han thiar ta a hoi kuala tuma amusi lo ti chuan angai te bukin Mary chuan lekha chu John anunga chuan avada le thina ti chuan John po chuan ala a thiar le ama ang bok chuan tuma mu zui tur anom chuang lo ti chuan Mary chu skate chuangin alo lang le John ma tak chuan aron tluta top maya John chuan itluna em tan pui ngai em ti in a zota Mary chuan ngoi ringin a en ringota a chang lo John chuan kai tho atum lem lo awang chuan ama in a thova lungoi lo mel takin akal somta ti chuan Mary chuan John chu anung lama tangin a en tharuta reilo te nuwa chuan John pa ni om takhi wheelchair nen alo kala John chu athutira anor hota Mary chuan en zui ringa John chu akal theilo ti an hriat chuan makti in a phok hle mai ama atan puilo awanga alo lung nur te kha shom ati in ein thir rir hle ani ti chuan atuka chuan John chu pa ka bok chuan ava le Mary po chu local vele in John bola chuan alo thu ve John chuan lekha zekin apeve ta thunga I tha em atia chumi hnuwa katan pui theilo che wangin pui kati tak zet ani atia Mary chu atong theilo ti a hriat thima wangin zaizirin alan tir ngal bok ani Mary po alim hle mai midang aya danglam na nei ani ti ain hreve ve tin tuna chuan ain hriat thiam ton sak ta bok ani pon lama rolban lo an ni na ain hriat sak lova chu an ngai poimo bok lo an chung ril lam jok chu ain thlir saka ain mu thiam ton sak ani pon lama danglam na neya chung rila thumun si an lo ni ta thiang thataka ain siam zui ta ani ole kati zong kha ania thlir tu te ka channel la subscribe lo ten milo subscribe sak theu turin imi du sakna kalo di leng hal cheu ani